Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir tur chu hmun chu ti hla kha gitara ol samten perdan kan zir ho le don ni masabera chuan din kan langa asanga G anyama A minor a B minor F sharp minor hei hi bridge kan hmanga chuan a verse le a chorus le a bridge in strum dan kan nei sang vek dona a verse a chon te kan strum ang tian chord khata vairiat 1 2 3 4 1 2 3 4 dikhana 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 dikha ka strum don ni avai a chord khata account ta kha chuan vairiat tin ani chu 1 2 3 4 1 2 3 4 chuan a chorus a hin te kan strum ang down down up up down up kha chord khata vai khazel kan ko lang down down up up down up up down up down down up up down up chu mun chu ka thlen huna chuan leilung ngai na akianga van ngel ho ne na zai chan dam tu chuan a bridge a hian tian kan strum ang Z a 1 2 3 4 tian vai het kan strum khan kan mute ngal zel anga ri chuak om lovin chuan F sharp minor a 1 2 3 4 ti khan vai ni kan ko lang Z le F sharp minor a khan anua chu mun chu ka thlen na chuan katia kalkol le khani mai chuan a hla hi a hla miling karon play lenga uluk doni lo ngai thale don nia